à hei kan mi zo pi le pu te han thon thu dang dai deuh hi an lo nei ve na sa a an tinan thlan rok pa khuang choi han ti ang chi te i tol vung le zol pala po pheng phelap lo thlok lop lop tiang chi te engemaw thil tun thleng hian han tiang tur chi te hi om ve zeu zeu thina chung an thon thu zinga chuanin chungleng sava le hnuai leng ho an in do thu te pawh kha thon thu tha deuh kha kan lo nei ve reng mai a hi namdang ho pawh hian chungleng le hnuai leng in do thon thu hi an lo nei ve a tu tuma hian chung chu kan ngai thla dawna kan mizo pi pu te khan an lo phuah thiam zawk nge namdang ho hian an lo phuah thiam zawk ti te pawh kha ngei thlak pa khan in lo ngei tawh ve mai mai dawn nia kan thon thu ngei thlak tur hi willow wren le savom ti ani voikhat chu nipui lai hian savom le chinghngia te hi ramhnuaia an kal duna chuti lai chuan savom chuan sava hram mawi tak mai hi a hreta a unau pa chinghngia chuti taka mawi a rawn zai ta chu eng ang sava nge mawni le ti in a zawta chinghngia chuan chu sava te lalpa ni chu an hma kuna chibai kan buk tur ang chi hi ti in a lo changa ani na taka chuan chu sava chu willow wren emaw warbler emaw sava chu tiang sava chu ania sava zai a hram chi ani savom chuan chu ani tak tak chuan alal in chu hmuh ka duh hle mai local te chu ta chuan min va hruai te ati ta a chinghngia chuan chutia ingai angota ti thil ti thei pawh ni lo chu lalnu lo kal hun inga phawt angai lawm ti in a lo changa a hnu rei vak lova chuan ren lalnu chu a lo thleng ta a hmuiah chuan chaw a rawn pet va boka lalpa pawh chu lo kal ve in an pahnih chuan an no te chu an hrai dun ta a savom chuan an hnena kal mai chu a duh a kal ngal mai hi a tuma mahse chinghngia chuan a korban na lo chela lani ri lo ve lalnu le lalpa kalbo hun kan nga phawt angai lawm a lo tia ti chuan kwa a savabu om chu an ena an kalta a mahse savom chuan lal in chu hmuh a duh hle mai a hmulova kal mai chu a duh lova a hnu rei vak lova chuan a va pan hle ta a chuti lai chuan lalnu le lalpa chu an lo thlo chhuah lai tak hi ania ti chuan a va bi ta a chu savabu ah chuan a no te pangai bo paruk emaw vel hi an lo oma savom chuan kha lal in maw ania lal in chhelut tuk mai ni kha nang ni ho pawh kha lalpa fa te in ni lo topang a kholai fa te in ni nge yang a va ti ta mai a sava no te ten an lo hriat chuan an thinarim em mai a ani lo chu tiang kan ni lo reng kan nu le pa te chu midik tak an nia sin savom ila tuar dawt khop mai an lo ti tan mai a savom le chinghni om chu an ati nuam lo ruang reng hle mai a ti chuan an kala an kwa chuan an lut ta a mahse willow wrens no te chu an tapa an te roi mai a an top du reng lo mai a an nu le pa te choi tur nena an lo hole chuan an fa te chuan thoke pakhat lek pawh kan khoi hauh lowang ril tramin thidon pawh ni mai la nichina savom a lo kala ke ni ho hi kholai fa ang mai ni in min ron soya hei hi in soi fia phok tur aniang min ron ti dan kha aril no thlak te nia an lo ti tan hloma chuta lalpa tar ve lampang to chuan thatakin lo om ula savom chu hrem aniang atia ti chuan ama le lalnu chu savom puk omna lama chuan an thlok ta ngala chuta nang putar phun hrat pa engwang ne kan fa te lung ni lova I lova siama I tor nge anga yang indo na mangin kan hrem don che ni an vatita a chutiang chuan savom nena an indo na tur thu chu an va puang ta ni chu chuta chuan ke pali nei to phat chu tel turati ania bong pa sabeng tung bong pui sakhi tele khovela ke pali nei om to phat chu pol khat aniang chutiangin willow wren po chuan engpo van boruak a thlok thei to phat chu sawani kherlo po ni se aliana tein an local turani atia heta hian ranung te zwal khaw thovel te po an local ve tur ania indo tan alo hun chuan
Wheeler ren chuan en thatu atir chuaka an be tur telama an commander in chief chu tunge ani ti vashe turin atia chumi tur chuan thophur nat hi an tir ta ani chu an hmel ma te lo in hor khom na hmun ram hnuai a chuan a thlok wangwanga an thu in pek dan te ngai thlar tur chuan an chung zawn a hna pakhat hnuai a chuan a futa a chuta chuan savom hi a lo dinga ani chuan sihal hi a ko chhuaka a hnera chuan nang sihal ramsa zinga chuan ifing chalak bera general ini anga min kai hruaiang atia sihal chuan a thae ma se ang signal nge tha kan ti tlanang a lo tia tu man han chan dan tur an thelova sihal bok chuan meisi takle buk thatak mai ka neya savahmul sen tak ang hle mai boka ka me hi sak taka kalek kang ani chuan engkim akal tuang ti hriain mel mate pe turin in charge ang ma se ka khai wai nak chuan in the anga chakin in tlan che thungang atia nat thopurin chung te chu angai thlak zo chuan a thlok let le ta wangwanga engkim chu wiloren hnen a chuan a hril ta veka khwa alo war huna indo chu tran tur ania a hun alo thlen chuan ke pali nei zong zong te chu indo tura an han tlan tak tak mai chu a beng chengla sign khovel hi a ngor dur ani ber mai wiloren po van boru ka chuan a sipai rual te nen an lo thok chuak chia mai chu a rimum maya an thazap ri nen a ri hlup an thom hria piak te chuan an hlavin an om te po anuam lo thei hiala chutiang chuan indo turin an in pan ta hum maya chuta wilo weren chuan khwai hi zuklok niama sihal mei chung lampang chu a thei to kana a zuk tur chuan a tir ta a sihal chuan khwai na zuk ti a hriat vele chuan a ke pakhat chu a khai vo maya ma se a tuar luya a mei chu sang taka alada a voi ni zuk ani chuan reilo te chau a mei chu da tha a voi thumna chuan a in sum thei ta thlot lova a tre vaka a mei chu a ke inkara chuan a zeblut ngala chu ramsa ten lo mu chuan engkim an hlo ta vek ni hian an thria an bu le kwa te chuan an tlan chebo zo ta sawa te chu indo na chuan an chakta ani chu ti chuan lalnu le lalpa te chuan an no te omna an bu lama chuan an thlok khole ta an hne na chuan fa te u hlimula indu to kin han in te u indo na hne na kan changania an tia ma se chung ren sto pang te chuan tuna chuan kan la lovang savom chu kan bua lokalin no pang zom tak kan ni thu te hi soin ngai dam min ron dil phot ro se an lo tia ti chuan wiloren chu savom puk lama chuan a thlok pheya nang rum vak thin kha ka fa te omna bua I local ngai dia an ngai dam na I di langai ani lo chuan inak ru zong te khati tlia vek aniang avatia ti chuan hlau em chung chuan savom chu vokalin ngai dam avadil ta a topa chuan rents no te po an lunga oi ta eya in turin an thua zan tlai tak thleng chuan hlim takin an om ta ni khazong kha kan thon thu chu nia engin nge dan vele kan mizo pi pute chungleng le hnoileng in do dan thon thu nge noma namdang ho thon thu in thei chuan comment line lo da don ne ole khazong kha ni e tok ta